August ni 15 2026 a ni a, mipui au awi lo ngaithla leh ang. Dawi aw nge patling aw? Aw le hmasain Pu Editor chibai le, sawi nghal pawp pawp mai ang aw. Pu Duma thusawi ILP chungchang kha mi tam takin dawi aw an ti na a, hun a lo kal deuh a, dawi aw ai mahin patling aw niin a lang leh tlat. Chumi tichiang turin an kawmna a thusawi kum 1953 a thil thleng atang khan ILP hman thiam a ngaihzia a rawn ti lang leh ta a nih hi. Kum 73 liam ta khan Mizoramah The Lusai Hills Trending by Non-Tribal Regulation 1953 hnam dang sumdawng tur danna dan kan lo nei tawh a, chu chu a hmangtuten kan zir loh vang nge hektu an awm avangin ṭhiah a lo ni ta a, chutiang chiah chuan ILP pawh hi Fimkhur taka kan hman thiam a ngaih thu zirlaite hmaah Chief Minister khan a sawi ni berin a lang ta a ni. Chief Minister haw em em tute sur hnu pakhat, mak ka ti em em mai, ka rawn sawi lang tel lawk ang e. Kum 1993 bual vela Congress Party-in Mizoramah Christian Party kan din dawn an tih khan MNF-in Supreme Court-ah Congress kha an hek a nih chu mak tak a ni. Lalduhna avanga thil tha pawh do duhtu opposition party hi Zoram hian a mamawhin kan hria em? Mawi mawi pa. 5% below hearing ngaihvenin Pu Vanlalruata Sailo nen High Court-ah kan kal. Hei hi nimin lama thil thleng a ni awm e. Chief Minister Lalduma hian Opposition Group Leader a nih lai khan Assembly House-a a thusawiah restricted tender an hman danin dan panga lai a bawhchhiat thu a sawi a, an sorkar ve hun chuan dan dik taka an tih tur thu a sawi bawk a ni. An sorkar hnu rei lo te a thuchhuah siamin restricted tender reng reng chu Chief Minister approval la hmasa lo chuan chhuah phal loh a ti a, nimahsela restricted tender a approve hmasak ber zinga mi ramri kawn chu National Highway 54 vaia sakawr tuichhun chu dik lo takin remtihna pe a ni. Hemi hnu hian hnamal te tea remtihna pek chu buaithlakna a lo awm ta a, eng sorkar mah ina an tih ve ngai loh. Hna za chuang zet chu restricted tender blanket approval a pe ta tawp mai ni. Hetiang thil dik lo pe helna tur nia ngaih theihin thil dik lo dang thuchhuah an siam leh a, chu chu Contractor ten contract an chhan theihna hniam ber chu 5% below tih leh Standard Bidding Document a duhsak zawng hna pek theihna dan zeh tel a ni. Hemi chungchangah hian Pu Vanlalruata Sailoin PIL a theh lut a, contractor te kha 5% below veka chhang an nih chuan dan ding lai angin thum vawr a ni a, chutiang result ah chuan Anmahni ber chu an lungawi leh si lo va, anmahni thangkamah an awk a ni ta deuh ngawt mai ni. Hetiang mumal lohna atanga kan fihlim theih nan he 5% below dan hi thiat a, PWD manual dan pangaia kal leh mai tih chu Pu Ruata thuput luh chu a ni. Chu chu High Court pawhin a ngaihtuah a, an thutlukna chu eng pawh ni se, Mithiam ten tawn hriat hrang hrang atanga tha ber tura an lo duan dan ding lai tih danglam a nih dawn chuan fimkhur a ngai hle a ni tih hriat a tha. Tun tum chu High Court a an sawi lai ngei ka va ngaithla ve a, Judge te pawhin ngaihtuahna an siang nasa hle a ni tih pawh hriat theih a ni. Engpawh ni se ngaihtuah chiang lova dan tih danglam mai thin hi a that loh bakah chumi na a nghawng thilah Mipuite pawhin harsatna kan lo tawk ve thei a ni tih hi a lang a. He thu kal mekin chutiang hriatna, awareness, chu mi tam tak a neihtir nia a lang hi Pu Ruata chuan a thil tih a hlawhtlinna nia a ngai a, lawmawm a ti a ni. Dikna hi a lal ber fo tur a ni a, dik lo chu engpawh huamin kan do tur a ni. Dik lo dotu Lal Isua, revolutionary, kha kan entawn fo tur a ni e. M. Lalmanzuala. Tunlai chu tualchhung sumdawnna che vel, buhfai, kuhva pan hna leh thil dang, vai ho inrawlhna, a man sang chak lutuk leh danglam zung zung mai hi engtia tih tur nge ni a, awmze nei zawk leh Mizo mipui ten kan chhawr theih tura siam tha tu tur hi kan va mamawh em ka ti. Vai ho kan chin leh tir mai mai a. An duh dan ang anga an ti vel a nih chuan vai ho an lian thur thur anga Mizo kan te tulh tulh dawn a ni. Zpm sorkar hian heng te hi an ngaihtuah thleng em? Hma an la em siam tha turin? Nge an ngawi mai mai a, an en liam mai mai dawn? Thil lianpui ringawt ni lo, te tak te pawimawh em em si. Ram mipuite hnuk khawih phak heng thil te hi hmuh theihin han ching fel se, an hma mite anga sawi ringawt ni lovin thil tak tak hmuh leh hriat duhin kan nghak e, Dinpuia pu. Inrem ngai leh inrem mamawh te chu heng mite hi an ni tlangpui. Insual, indo, ralthuam nena helna chawk chhuak a, sorkar nena inrem lo te hi. A hnuhnung ber khi mnf leh India inkara thil thleng a ni tawh thin a, Mizoram sorkar kha ralthuam leka hel leh India dotu a ni lova, Ralthuam tunga inremna chu India sorkar leh mnf te mamawh a ni angin a lo thleng ta a nih kha. Hemi hnialtu chu hnial hrat leh thudik chanve hmanga mi beih ching an ni mai. Lalram nghak a. Aw ka pianna ram, kan Zoram ngeiah hian thil thleng duhawm lo a va tam em? Mualthuam khua a hmeichhe tleirawl, Dindini tual thihna te hi a va makin a va pawi em? A thattu chhuihchhuah ngei ni rawh se. Hei hian kan Zoram chhung ngeia tual thahna dang ka rilruah a rawn ti thar leh nual mai. Pakhatna, Lungleia dawrkai nu fel tak thattu kha chu kan police te khan an man mai a, a lawmawm. Pahnihna, Lunglei nula bawk Zarkawta hotel pakhata thi kha chu kan police te hian an la chhi chhuak thei lo a niin ka hria a, a pawi ka ti. Pathumna, Hmana Vaphai khua an sawi sak, Aizawla an rawn phurh thlak thi zui ta pawh kha tual thi chu ni ngei mai a, kan police te hian an chhui chhuah ang pawh ka hre zui lo. Ka rilrua lo lut zawng zawng ka sawi seng lo. Ruang chhar leh tual thi tamna ram kan ni mek tih hi ka vei chu a ni. Hetiang kan nih lai hian kan police te pawh an ṭan a ngaihzia te ka rilru ah a lo lut vak ṭhin. Thingtlang khua tual thihna te hi chu kan police te tan hian chhui chhuah a harh hi ka ring lo si a, kan police te hian an chhui chhuak ngei ngei tur a ni tih te hi ka rilru ah a awm reng ṭhin. Mahse chhui chhuah lo hi a tam ka ti. Ka rawn au chhuahpui ve nih hi. Pu Editor, kan ram veitute au chhuahna channel i siam hi a lawmawm, kil tin mai hi siam that ngaina khat tawh niin ka hria. Sorkar sikul ni se, fate kal nan kan iai a, engvang nge? Zirtirtuten thahnem ngain an zirtir lo a ni mai. Sorkar hnathawk ho pawhin a hun, timing dik taka office kal ringawt tak ngial pawh an harsat tawh hlawm fur mai nia. Kan ram tan hian thahnem kan ngaithlawt lo hlawm tihna a ni. Hnam boral mek kan ni tihna a nih hi. Ruihhlo ngai leh ngawl vei, ruk hmang leh dawta mi bum ching an tam tawh si. Kan nun hi suar anga chim kal mek zel a nih hi. Mipuite hian misual kan do nasat leh kan dim lo a ngai. Dikna a fam ta, felna a tlawm ta, nun suar anga chim. Mahse Chief Minister leh ruling party tha tak kan nei ta a, kil tinah siam that ngai tam hle mahse An phak tawkin siam that hna an thawk char char a nih hi. Thu dik tana huaisenna nen ram hruai hna an thawk a. Kan ram rorelna lui chu a hnar atangin a rawn luang fim tan ta. Zonuni nen thingpui sen tih huna kan Chief Minister Pu Duaman rilru inhawng tak maia mipui hriat chak thu a rawn sawi chhuak te hi a lawmawm ka ti a, Chief Minister tha tak a nih zia lanna ka ngai. Mipuiin a bul atanga tawp thleng ngaithla vek ila a tha ang. Opposition lamin thudik chanve bawblawk a lak her leh video clip nen an rawn bei let leh ngei anga side A leh B ngun taka ngaihtuahin thudik hriat hi kan tum tur a ni. Pu Duma pawh a dik lohna ah chuan kan tan tur a ni lova, mahse tawngkam thiam taka an beihna avanga thudik pawh hre lova an puhchhiatna hi chu kan do let ve tur a ni. Kei chuan Zonuni nen thingpui sen programme hi a tha ka ti thin khawp mai. Tun tuma mi pawh hi thu dik hriatfiah leh zual nan ka hmang a, ka hlawkpui khawp mai. India sorkar laipui leh mnf hian inremna vawi thum lai an lo ziak tih hriat chian leh zual te hi a va hluin a va tha em. Memorandum of Settlement Accord kan tih mai pawh hi kil thum atanga inremna chu ni ngei mai. Mahse buaina siamtu leh an tihbuai. India sorkar inremna dik tak a ni a, buaina an siamna state kan Mizoram sorkarin hminga sign a ngai ve a nih mai kha, thu dik tak hi i hre ngam ang u. Pu Duha pawh hian kan ram buai kha a hun lai kan ram kalsiam rahbi her vel atan khan Pathian remruat a ni tih hria se, mnf te pawh an hun liam tawh mah se, a hun lai atan khan Pathian hmanrua an nih ve kha hria se tha ang. Sawisel talent dawng lovin an sawisel te thatna lam an hmu tel lo anga rilru kal khat lutuk chu nih kher lo tur. Tunlai khawvel hun tharah hi chuan mipuite hian kan hriat tur dik tak hre zelin kan ram kalsiam hi her dik kan tum tlang vek tur a ni. Politics hi dawta inbeihna ni tawh lo tur a ni. Mipuite hi thu dik tana huaisenna nen kan din ngam ve a ngaina tul a, kan din ngam ve phawt chuan kan ram politics ah pawh Pathian ram kan thlen tir ngei ang. Mister Mipui Lurtea. Pu Editor, tun tum chu Politics tenawm taka buaipui thin Opposition firfiak te hai der hrihin helam kawtthlerah hian duhkhawp lohna aupui ve leh dum dum teh ang. Khawpui chhung leh a chhehvel hmasawn nan sorkarin kawngpui a siam tha nual mai a, hmun thenkhatah phei chuan Kawngpui zauh belin kawng zau nuam takah ralmuang taka inpelh zung zung theih tawh tura kan ngaih tehlul vei nen, veng tin kawng sir zawng zawng deuh thawhah garage nei lo ten motor kan hung khat leh tlat si hian khawpui changkang tak nei tur hian Mizo te hi kan fit ve thlawt lo em ni a tih theih hial mai. Central Union Minister emaw, President emaw a lo kal dawn a, Traffic Police ten kawng dung an clear lai ang duak hi ni reng mai se kan va ti em? Sawi rik ret ret danah phei chuan veng thenkhatah heng kawng sira motor dah thintute hian an motor dah man te hi Local Council-ah an chhung lut a, chhung lut lova lo park ve ngawt an awm chuan motor ke chehna lianpui hian a lo inchep run a, thiamthu sawiin awmzia nei lem lovin sum tam tak tak an chawi thin an ti. Tin, veng thenkhat Local Council hnenah phei chuan garage nei anga in fill up sha motor lei dawna thehluh tel ngai form hi cheng eng emaw zata lei mai theih a awm an ti hial mai. Kan ramah hian kawng sirah dikna chu kaihthawh lovin a lo la tlu reng mai tihna em ni dawn? Heti tak maia motor a tam tawh hnu hian khawpui chhung kawng sir regular garage a hmang ta mai mai hi engzat tak awm ang maw? Veng eng emaw zat leh khawpui chhung hmun laili thenkhatah motor workshop leh motor showroom a awm nual leh nghal a, an customer ten a bul kawng sir tawn tawnah motor an park khat tlat bawk a, han belh chian chuan khang workshop leh showroom neitute khan a veng neitu local council hnenah kawng sira motor park man sum an chhung lut thin an ti bawk. Sorkarin kawng zau nuam tak min siamsak chu a humhalhtu tur local council leh zelin sum hmuh nan an lo hman chuan kawngpui zau nuam taka tlan theih nan khawnge kan zual ko tawh ang le? AMC a han ti dawn ila Local Council neitu chu AMC an ni bawk si a, kawng sir motor park avanga traffic a zam mup mup lai hian tunge chu harsatna chu sukiang ta ang? Pu Editor, a mangan thlak i ti ve em? Remremi pa Aizawl. Ngaihtuahna chu ti thui khawp mai. Awle, a ngaihnawm thin e. Thu thawhtute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi a, thu rawn thawh zel turin kan han insawm thar leh bawk a ni e. RSC Testimony, Kan pa hi spinal cord tha lo a ni a, khawiah mah a chhuak vak peih tawh lo va, a kal hlek chuan a kawngna a chhuah zel avang hian a chhuak ngai meuh tawh lo a ni. RSC hi kan nauten min kawh hmuh a, kan eitir ve ta a. Box khat a ei atang khan a harh vangin amah a hriat em em a, ke a kal tha thei tawh lo kha na engmah sawi lovin bazar te a thleng phei a, amah pawn mak a ti em em a. Tunah hian box hnih a ei zo tawh a, hmuh theih khawpin a tha chak em em mai a, kan lawm hle a ni. Ei zel pawh kan tum a ni. He RSC hi lo vul zel rawh se. Doctor Madini, Awle, he RSC, Reneta Stem Food Cell hi Malaysia atanga lak luh a ni a, a man hi box khat hi cheng 3000 780 man a ni a, course khat kan tih hi box li niin chu chu cheng 11,520 a ni. He RSC Rental Stem Food Sale ei duh emaw order duh tan a hnuaia number ah hian WhatsApp emaw call in emaw order mai tur a ni e. Tin thingtlang lam pawh kan thawn thei bawk e.